lo nei lo pasal tha khotin thanga bungrukna thangte po a choi lai chuan apa chuan thu tha hrilin ama khotlangin be seina an nei thui to zia le ama rin an nga thok zia chu a hril mola min mammo tu te ti be dong zonga nun te le nun uluk lawa mani theina sharana mi te chung tlak te hi chin lo turania tia an zil bor lai chuan inommo tir awin sialaka chan chotak no pangpa chu alo lut lol maya thangte chunga lom thu soiba nia in hria local alo nia afapa kha chan lo se chuan thi hial na tur kapa thil ani wangin alom ve em bokani ar pui tui lai a hon kan chu pe ka han tuma thangte pa chu lo tong fatin e khai purum khatiang tingai lo ve a om na hmuna khan midang lo se chuan kan papa tiang khan an ti ve thawang dan pa ngai ni nga ye ti khan va hon le tala ngai thadeu khan va ho to tin ro changa puruma chuan eng thamma pawni lo hi tia da luin akal chho santa saimoya soi khampo lo thleng ve le to in thangte soi kham nen chuan an suak dun ve le ta lalmo lama po me puyan lo tlim le hmur to mai thangte te thian don po thut punte remin tlanga pa po voina anom dan tur soin alo ding chok le al to a chawhmalama in fiam na hmunom tak kat enanga chawhnu hera bule sanen tlailama chai tur ani ang tia ponzo chuan mi puilam po an ho ho le tur to mai tlanga pa bok chuan tuna chuan in fiam na kam tan don hnaianga kan lalpa hian nge soidu ani chuan ti in lalpa chu melin lalpa po lubuk nga chung chuan aron ding choka ka khwale tuidu tak te u voina hian hlim takin hun kan hmangang voina in chaina chak berin choi moino puin domanga in solna chak berin ka banglaya silai an hlot thungang ati chuan mi pui ho chu lomin an au hlo mai tlangwal in fiamna teltum te po ati phurin choi moino puile lal banglaya silai te chu lo theitu ni an tum ru le tlanga pa po lo ding chuak le to in ole tuna chuan no paho khan in chaina tur chhun vom kha a thatok em han en diksela a thatok chuan in chai kan tanang ati chuan no paho point in kim a that vek to thu an lo soi clear a tlanga pa vek chuan ani chuan tuna in bon kan tanang bultanan valupa mulian le valupa khara anin bonang ati chuan mi pui chuan nui ta dar mai anni pani hi khokhat fiam tu thiam anom ve to na chon tu ma an tu min an thin rim rei theilo an nui le nge thin tlanga pa chuan khaile ati che chu an hanin ve vel le tan huna han siam rem velte an pon ven han soi ching te an hanin pom kol vel te chuan mi pui ni bom chu hol ke ngang aniang lalmola no pakhat pe chu anui nang top ani valupa in chei zo chuan tlangwalo te chu anin bon tan ta a amuna maniang mitladon donin mani omhuna loin home ro trawin an lo thlir lama rochi la po tumpuite ne so zeta ne zelin a hoilak lar mai saimoi le thangte ta po an tumpuite ne ve zelin mi pali chi an bang ta rochi le saimoi an in sayanga thangte le ti khurveng tlangwal kholian an in sai thung don ani thangte te chu in chai ma sain kholian a po alo chak ve khop mai tlanga point khaile ti che chuan thangte chu kang ok maya chu tiang bokin kholian a po kang ve ok tho mai rife nuwa chuan kholian chu kang tawo maya mi pui po an aw le hlo mai thoni na po chuan kholian chu akang le tawo mai kholian chuan thangte chu chibai pa in ilo chak hle mai kan he ngang lo chen ni aron tia thangte chuan maya min hla thlem wang ni ti ka hai hle ne alo ti let ve a lim dewa in chibai thale a thena in siam ngalin thil tam takana tong don chawani saimoi ro chi la te po bon tola an lo indom verum to mai tlanga pa po chuan khaile an ti chia chu an tang boka an fawai chhum te chu adar oi maya ro chi an ol samte a ne mai rin kha arin ai chuan saimoi hi lo chakin alo cherang hle mai
chuti maya ol sam chuan ro chi la po chuan a vor thei tam mi khau lo mai ma se ro chi la chu mi bon thang ti taka thiam thil nen chuan thokhatna chu a chak ta shama thonina chuan saimoya chak zoka thotumna chuan phakar taka tluk puin ro chi la chu chak ta shama anin taka chuan ro chi la hian thangte hi hupur em maya a chan chu lungchoi te le dulian khuwa che dan te nen lama hre tu kha ni wangani in chai chak ber zong tur po rei relvin bon tola chuan a long ding le wang to mai tlanga pa chuan heta chak zok te hi lo no puidam tur te an ni ang ti zo chuan mi pui po an lo ho dur maya chuta tlanga pa chuan khaile an ti chia chu ro chi le chuan tha a ne arin lo wang chuan thiam thil hmanga sirlok pui chu atum ran mai laiwa tele a thui hroi hote po chuan ro chi le chu an lo awin an tang hle maya thangte chu tongkam moi lo tak le musit tongkam tak te chuan lo tongkhum boka ma se chung thu mai chuan a tha ti thum phalo ro si le chuan sirlok pui tum viau thin ma se khotin thanga tur chu chuti maya sirlok pui thei a chu thangte chuna tum reng lo ro chi la han tang le wak thachol lai tak chu ro tu tan chuan hun top tha ani tat ro chi rein thla da lai tak chuan choi kak ta wok mai te renga mi pui po an auna sa her mai sai moi a phei chu aron poi te lam lu na samaya ro chi la chu thin rim treu chung chuan wai kanna ba chu mi in ning lai chu chuan i lo chak ve hle mai mo tina kong ron wan le ngal chata avun pui chu aron shom tel nok pa chuan nopang lo in ring ro ka chewe don an ti sapa thangte thung chuan shelo ang mai chuan apon tlanga chuan dam tak chuan wa doma tlanga pa chuan khaile an ti che chu an chhun vom ta chu adar chum maya anin bon lai chuan bon tola chuan nopang hovin fa vain ron da bel hiala chutia thiam thil zong nen puwa ti thluk thei tak silowa chuan engtin moti na shim kha tumber ani tarot mai ma se tina theyang emo ro chi la chu thinrim ti thangte chuan ra chiang hle mai chu atum po an reng bokani engtin moti nat po an hnial don lo ti a hria chu wang chuan tim kur taka che thongai don ti a ra chiang em mai bok chuta ro chi la chuan thangte chu anorin nor thlok chu an tum tamaya ma se englai ma in thada ve ngai lo ma chuan chu thil ti chu van nei na dar khong to ne ta mi pui mak ti ko parang chuan ron nor chia chu ama ro chi la than en tang kopin nunglama chuan an bin phei thuai maya an chhun vom pel rok chuan a bin reuh mai ani chu mi pui po an au lo maya lalpa le upa te point makan ti hle niang an ka hau mai lom ro chi la chu alung oi thei lo lai ve tan na tang kopin nakina engtin emo tak ti chu aril ruk tarenga chu thil chuan eng takin nge tlang lam khuwa ti chiat kan la hriang chu in bon zo chuan tlanga pa po lo ding chuak le in tuna chuan in sur kan tran do nanga atil tur te piang in solaya khong ma chem so in la don nia tia ko na lama chuan tel tum te ho chu an phei ta ngal luma in sol chu an tran ta borok po atangin limni thomri nen kut beng ri nen no pang hlim nui ri nen ari khen ri hul mai lal sai lo lian po in no ma ti hle mai he aya no mian hun mang le ngem ti shalok bi khek lo le ma se pasal thatang te wang hian khoro pui lalro pui khoi kho poinan tlon ron a khwa po insang khat lai an la tin don ani ato pa chuan thangte le thian pa sai moi chu an chuang ta tlanga pa po lo ding chuak le in ole voina in sualna in ral beina chak zok hian lalbang lai silai an hlo don ani atile che chu mi pui po an ho le dur maya an han tana thangte chuan ne deuh zok ma sela a thian pa chu silai a kian ta a in sualna te zo nu chuan lalpa po lo ding chuakin voinia an lo man siam na chan te le thil dang thu tlem a soi zo chuan chunhoi hra long der to maya anen thiam na lom man po sem ngalin lalpa chuan tuna hian thangte kha heta lo chho sela sai moi po lo kan ngal sela tin seki kwal rui mai chuan lalpa zupui engkuk mai chu aron lek chuakin
thangte chu pe in choi moi pu hle mai voini tang chuan pasal tha thangte atia ko ini to ang i khwale tuiten ilaka be sena voini atang hian kan ngat ti hradon nia tin no chu han pe a thangte chuan lo la in tlem chun in zawa kalome lalpa ka thok trek trek chung chuan ka khwale tuite mira theile chumse te tan ka ting selang tin lom thu sailet ve a mi puilam pon kutan lo beng tur maya saimoi po silai pek pa chuan he silai hian a en tir chu ral le sakara po ikhwale tuitan bil tlak na turin in ngala tlak na turin kan bei sei che ni ti lan tir nan he silai hi ka hlana che ti in an hlana voini tang chuan pasal tha saimoi ti in an ko tong che saimoi po chuan silai chu lo la in lalpa ka kawat la reng khole ti tan ani chuan ka tlan chengai lawang ka hlen chuak ziang tia lom thu te soizo chuan an kal son ta a mi puilam chuan aman chi baines hle mai a then la in an thlamon pui thu te an soya chumi tlai chu an ni thian dun pian hnulama an ro pui ve ber tum ani wangin an hlim hle mai heti khop hian thangte te hi khuwa ming thama sela nulamel tuero an van ve hle thungsi pelin pakin thamon pui viau ma sela tu ma hian ngai mil ena apon en ngai lo ama ang ema mel che hi an piang le te hian an ring lo hian ani tu fa te point so e an lo pe to bok nen roi chu kelin por el olin an e ta loma cho ten e kham nu chuan dal mola bok chuan lo pung khomin alaya tak chuan me pui lian pui an sepa chai chu an tan ta a valupa khara fiam tu do ti taka bulron tanin an phar kol vel chun boru ka siam hle mai veng sakna thoi lian zaminge mai kha wa pot chuakin an han phar kol vel lalpa le upa te po in an lo por pui deuh to bok aniang chaina mola aro chukin an han chai ta le upa ho po tlangwal thale ang mai an ni chumi jan chu an tlaiwa thake an telom olen hun an hmana tangin karpo aloliam vele te der mai thangte po sam thang ko a thlakhat vel thanga apu te tlo turin atul ang pui turin anu le paten an tira akal ma jan chuan a thian pa saimoi le a thian sarthar kholian an pathum chuan inzuin ajin ho vele an soi tumpang chal omna sabol ramte po zuk fanang chak thu an soi na samaya saimoi phei chuan nui put put chungin kallo maila alo te fiam hluda chutiangan ti lai chuan lenghon ar po lo khong thlia anni po ton mangrama lengi chhai chung zela zanun thamang turin zolbok lampan chun an kalta nak naka thangte po khokhot so thleng chuan saimoi le kholina chuan an wathla a tlong de in vasin la iti turte thatakin watila ipute po dam takin wa mudon nia ti in ngai tak chung chuan anin thaliam ta apute khwa thleng tur hian khothumut mai pal tang anga ni sari kalania lama hlabok nen tlangwal thalai ti taka akal chakle mai chon heran ni suk sen vel ni tor angtia chuan dar zo khorom china chon om wang to a thei chin chu kalphota thlen man dona en shet lo chuan arem lai ari bok sol tur chuan akal takat ngat maya akal chak boka fe hot lai phanul mai han phak no phei chuan alo mu khan a tre tur maya zantlai ram to mihring mel selu to khan mu phu chu huai nge mihring po hret si lo alo hlau em ma hi lo nia thangte chuan lo mani lo dan tele sam thang kho kal tur ani thu te ala tha tham do wanga dar zo kho a zan khat ria tum mai ani thu te chu an soi ve boka chutia a in soita ka chuan chunu hlau po chu a zia ve la ta dewa dar zo kho chuan fe hot lai in ngak po an lo la thunwal maya bible te zupa chuan thangte po chu an thu chol ve ren rona abula bavalai tak chuan wala khoilam khol nge ni khoi kaltum nge ni aron tia thangte chuan akal tum na le athil ti tum chu soin lalten in nga an phal chuan dar zo kho a zan khat lek ria tum thu ta chu an soi ve a chutia an ti lai chuan chupa chuan thlenna turte isom silowa idu le kanin a lo thleng mai don nia ama ero chu chome tui kan hlui theilawang che kan e yang piang e ve du chuan tin an soma ma se thangte chuan thlenna turan ei thulo thrilin achunga lom thu te soizo nu chuan midang ho chu in lampan an ho ta loma thangte po khwa lutin veng mora in masaper
eng lo chuana chuan kongka kekin thlen phal le phal lo te an zota in chung tang chuan an phal thua an lo san no chuan ani po lo ji ve ngala enge tondong ti shelok me lo chuan lim tak chuan chu in chung chu alu zui ta a bung sarina veng mor ber in alu chuan valu pa ta thu soi alo hria thin hoirim setak tak mairim chu hringhalin he ina hian enge thleng o tiangai tu re ure ulai chuan in nei ti pa chuan khoilam khwal nge ani a khoi thlen tum nge ani ti aron zo ta ka chuan har chuak zokin akal tumna tele akhwa tele athil ti tum te shilin alomi khwal du chu alom zete shilwe mol mula tapchak zola chuan thutmut te ramin thangte chuan an khochan chin te zotin an lalpa in po kalta lem lo chuan athlenin pa nen chuan in po tak chuan an ti ti a athlenin pa chuan an lalpa chu lalfel tak ne ma se achapo viau maya kan soi phak chu nimi lowang ma se thil then khati chu ba ngai point om lo ti khophian a che fo thin in an soi mula thangte po chuan ani chu tia lo changin thil dang dang te in zotin leng hon ar khon thleng chuan an ti ti a thil dang lam vak thleng te lo chu thangte po zinga chok le mai tur ni wangin zol buk po loi lem lovin athlena chuan ri ave mai chu aril ruk ta zoka thom ri noi chuan thangte po har zokin kota wa chok chu athlenin te kota chuan tlangwa lo chu ral thom nen chuan an lo om thup maya valu pa pakhat chuan hei nimin lama he khwa hi iron luta kan lalpa phalna po lalovin he khwa hian i chama chuwang chuan kan lalpa chuan athulawa khoi chhu sana phalowa chuwang chuan thate te om turin kan du che ni aron ti taringot maya athlenin pa chuan ni e nimin alo thleng tlai ang rang sia kalkong kal chaw ve bok nen heta riak mai ro kalo ti tamai lo male min ngai dam ro ke ma zo khi ti in thu par an choya balu pa chuan in hriat thiam chung chang thu azong lalpa thu thu niang chu alo ti ram deuh mak maya thangte chuan chu tiang ni chuan lalpa chu ka han mu ve po niang chu ti in aip te pui bangla tar chu la in aka kal ngal mai tuma ma se balu pa vek chuan athlenin pa po kalve turin ron ti in an pahnih chuan lalin pan chuan an kalta a tlangwal hote po engemaw thuta che tangai takin ti thuwa in ring takin an lo thap boka lalin an thleng chu lalin atang chuan engama hma chuan ron hnuk lut wat ro ti thawm ron om that mai lalina chuan lutin lalpa chuan engwanga khwa ron lut nge ini an zota thangte chuan akal tumna te anumna khwate athil ti tumte chu shilin nizan lama achaw em awanga lal in local thei ani lo thute le a hril lo chu poya thi thu te chu soi ngai dam te an ding ngala ma selal chapo tak mai chuan hetilaya hian idu duin ilo kalanga idu hun huna idu dan dani om mitum rangota kan khoen thlatu ni lawang ti tunga soi thei chuwang chuan ikal chok thei lawang ikal chok loi ni chuan kan tlangwal ten an hmuna pianga that ngal tur chein inhuanon chui nge yang ikhosoya chuan lamkal kan tiranga an lo le thuna I chung thu kan rel thang lowa hole ta ula khoyama in chok tur ani lo atiram mak maya thangte relu chu boy khop mai ma se athiam lo pon in a chana om ve tho awangin lamkal lo hole hun chu nga tha hre ta wang chuan atum lo dewa chamangai le don ta ni chubaka champo poi ti lo na chan len tak pakhat a om ve tlat ten in te in alu tira arim hriat kha enge ti le engwanga hetaya ron namut nge ni chu a hre chak hlat tho boka pur taksi phur lo ro tak chung si chuan engemaw tondon po hre chuang si lo chuan kholama lamkal local ho chu a ngang don ani a thilrim hriat po chu enge ani ala hre thuayang a thlenin pa ro chuan tu ma hriat lovin kalmai ro iti fu zo kang kan lalpa hi ka hra chiang ania ati po chuan thangte chuan kan ti solania kan tlom ngam ve bok tura lom alo ti ve tlat thunga nithum lai om nu po chuan lalpa chuan lamkal alati reng lo maya hoiri ma hriat la kha are mi mai boka mak atiang rang hle mai thangte chuan lalin lama hankala enge chanchin zota kal chu tumta a thlenin pa chuan han thim khur hleng che tia
mana po hetiang hian tlangwal khualzin pakhat lu alo lak tawh thu chu a hrilh mol mai boka thangte po chuan ni e ka han tim kur viau dawn nia tiin lal in lampan chuan a kal ngala a kal chuak chiah chu a thlen in a lu tira a rim hriat bawk kha a rawn nam le tlat mai chumi rim reh hnu deuh chiah chuan khawi atanga lo kal nge hriat lo tlangwal panga lai mai chu ral thuam nen a hnung lamah chuan an rawn zui ngala intik lai point an lo en thla nih chu a ring het ta ni lalin po chu thleng chho vatin lalina chuan lu han dila tlanga po chuan lu tura lo chhonin thangte po chu lut ve ngal mai boka lale khonbol then khat zing zurui chu an lo tong tui to khop mai lalpa chuan enge idu ka ko lovin idu hun huna local to sung che hola ka mu du huna che karon ko le don chen dia ka thu chu langai reng ati deuh mak maya thangte chuan dam dap nel om ho silo chuan lamkal katirang ti sia lamkal ilatir box silo engwanga hetianga tul mielawa min dang khotlai nge ini ati ve khol mai lal chapo ti taka kalal in sunga hian i du dan anga nung turin phalna inei lo karo rel na hi ikota oman ni hek lo ka du danin ro kare lang ilu kha kalalwa lom hlero alo ti zek maya thangte ngai da chu pel ta hle mai chutiang anga to puiting po ngai lo lalpa mewin chuti khopa lo chai mai chu makatret ling zok khop mai a thiam lo na le ati solte ngai dam adil khan i lo kal le don nia chuan chiang takin i chan chin te kha kha op tu te hril tha thin to don nia tia in hril hriata tha taka in thla thei reng ani laim thu hote a du ai thui angkal don tatlat mai thangte ngai dan ani tabik lo lal inia ka za khop mai che ma se kalu chu ila hau lawang inaw te poinan la hau lawang kal chhuak nga thi hlau lo an in ni chuan i tlangwal chu miron zui thir don nia atilet ve ta sak mai chu vele lalpa le khonbol te chu loading rol thotin kuta kokin i zakna nge he khuwa hian i du dan danin ron omsu hrero voine hin ilu ka salama katar nge yang ati treng suai maya tlangwal ho po chu lo tlan khom ngalin lalpa chuan kha mel chepa kha lu tan ula salam avatar ro anti tur maya thangte chu lain ko dar chuan zong thlangalin angam fa chu lokal ro lal ro rel tak lo nei awanga hetiang ang boina nei fo hi in tolvem ni ati chuan a shepa kho chuan dikan em tho si ma se an lalan tat sia thu zom lo ngam hek lo adik ani ti po an soingam lo ani mai ani lalpa bok chuan kha mihring kha alu lovat ro aron tile tur maya laltu pek nial ngam om hek lo le thangte point tongka ain chemle tharum man hunani ti hriain aip te puya a chempek lai thale plop chu a phorve tawata dar zo tlangwal ho po an zo mangot ani lo niang tlangwal lo ngai ma sa piang chu an tum ma sa ni tak zela chuan han bo mai ngawnam to lo lalpa chuan be se aya in sola thiamte acharang em te chu muma sela lal chapo ti taka tlangwal te chu ko tuarin thatnga ro tin ron out tur maya tlangwal local thar te po chuan anon bo le trak traka ma se anai ma sa tu piang an tu zoi mai si lalpa chuan abang lai silai chu tuma lalin chung lam atlang lo chu thangte chuan lo mu mai hau lo mai lalpa tan ru rual deuh thaw chuan lalina chuan in perkai chho zawin lalpa lo det le chia nenan in tokim asilai chu asabun sakta mok mai angonga tin ngalin iti thin dananga ti idu em ilu hi katananga salama katar veang enge irilu ti in nem fi fai tak chuan han zota lalpa po chuan thillo ti to hre chuak oi ma se atlai to ani upaho po chuan dikan ti khop mai ma se an lalpa bero relna an hilngam si lova chuta lal le ka puya chuan lalpa chu angonga chemtin chung chuan akal chhuak puya ti hian thua soita voinia hetiang laya hetiang boina ron thlen tura local kanilova zan khat lek rek tura local kani ma se in lalpa hian mana lo ti than to mishing nuna po hlutlova ma ni lalna mola lal shotin midang te har sakna lo siam fo to a chutiang che chuan keipo tumram kal theilovin nililai chu heta omjani lovin minum khotlai tir to chuwang chuan voini hi thlengkan ni ti thu han soidap dapa kholaya mirong le hliam tur te po
omnya lo turan line in lalpa chapo chuan a khole tuiten un na ai point alal zia tilana du zoka chuwang chuan keipo he tianga che hi kani tuna hian in lalpa hi a kota tangin min chu tumi mo fingver vek taka hnung lama taka min be du in omem a hantidam diaya upadik tak dik nangai na mi ma selal le upaten an ngei lo wanga upani na an di saktak pudo sunga chu lokalin walai soidi khop mai ma se thisena luang tamta khonga in kan la le khon bol te ngai dam la dar jaw khwa po mi ngai dam la khol chhon kan thiam lo em awanga kan lo ngai sak tok lo na che mi ngai dam don nia ti in lal te tan ngai dam ron dil sakta chu thil lal paina mu che chon a chunga ri ro che a put na sa te reng nen chu ti khopa ma hmangai tu upa kha alon ti du da thina alil ru chu an khop mai pudo chu ma chu za ngot ngoi ani chuta lalpa chuan thangte chu thu soi ron dila a phal nu chuan a thil ti solte upodo chhuma po alikna adu wanga diklo taka upanina hli sakani dante amma kuma tlangwal khol zen lu tan tak tele kho en kol dana in siam thata tum thu te chu mitui parol kwang chung chuan han soya upodo chhuma po ngai dam te an dil ngala mi puite po ngai dam dil boka an ngai dam thailo ni po in kei chuan kati sol man chu ka mo yang ti in trap zoi chuan mi pui ma chuan a thing thi tarop mai lal berin in siam that aduna thinlung tak tak nei ni an theta wang chuan thangte po chu in da thafelin he voine ka tumram pan turin ka kaldona boina dang engma min siam saklo ka be sei anti dem dap maya chuta upapakhat chuan ni ewala min ngai dam ro kan thiam lo vekani hi chunga lom tu soi tur kan nga hle mai vo in nia khothar min an din sak tur hi ril ru thar nen bul kan tran thei nge yang ti karin thlani ilaka hian kalom em zawk ani ati taka chuan lalpa po chuan ni e min ngai dam don nia aron ti pe a thangte chuan atira aron thil masalawa ngai dam te han dil tunin an ngai dam tona po chu an khuwa cham ri turin a han tinangin akalna tur lamte alalat siwangin narin atum lam kal chu thlangta zoka thangte kota khan mi pariat lai moyan lo thimana mi pathum mutin hliaman lo tur boka kho a che dan tang chuan thangte che dan chu eng ang mi nge ani an tha chhotan ani ama thangte po dar zo khwa a chol chu ti fu lo viu ma sela kothar din ang maya ingain aril ro chu lom ve viu thomai chutia angai tuana in mun sang shot kola akal lai chuan dar zo khwa arim chet kha ron om lein a hnaran len wanga arile me wang chuan akal chhun zom le zela nakina chuan midang te po an chol na hmun ni om tak lo lum tu om ti hriat reng hi a hmuwa chu hmun fai hleu mai lai chu cholna na hma tum ta ain da fela chu hmun chu mine zong sol ngai lo na le mi bik te chuina an hmu thei hun hi lo ni a he hmuna hian ani pasal tha thang te po khotin thanga tura ama mi bik ni tura thlang tu te aton tak ni ole khazong kha tungtuma ta na kanon ti so thei te chu ni e